Umm vawiinah hian lala hna a nei a zingah ahh tho phang tawk in ka tho a chuan train first train ka la nang lo zui a second train ah thleng chiah chiah dawn a heng chuan ih helai mi train station a lian vak lo a train station helai mi hi heta tangin chuan ahh sawlai sawn arena a awm ve a sawlai sawn arena a awm ve a chuan eh khuai hei a tul khawp mai vawiin hi tinge awm hei motor khi vur sur dawn an tia a sur a sur ni pawn a sur nem ka ring lo a. Tukkumah vul a tla lo a, phur ve tlat ah thli hi than ang ka hmu a nachinah hian ka hma lawka plastic nge kawng signboard ang chi kha a rawn chheh peih bawk a mahni a rawn tleng phei a thli chu kawng chu na a ni a vawt tuk mai a thli lah a si bawk ah high te hi chu. A chang changkang over lo na amaherawh chu heng a hmun hi a reh a nuam ve a ni mai a outskirt of town an tih ang vel hlek hi a nia thil a awm ve vek tho a enge thil mahse amaherawh chu khawpui anga enge niang nun chep ut ut ang chi kha a ni lo deuh a mi tam takin tet lai hian nuam an ti zawk. Pawh ni ang chu hei a awm mai mai bawk. Alo in record lo saw lai a dawr awm ah te sawn thil ka lei thin a nia thingpui emaw chhang mi mi dawr hi a remchang khawp mai convenience store ti mai a ni chu an tawng khawmbi a nia khawmbi kha a nia chuan a hna an thleng tep tawh a an tlan mek a tin second train a kal chuan ka nihna ber chu a tlan a tlan a hria a buai hial khawp mai mahse exercise exercise thil zawng ka thlir a. Ka thleng teuh a ni a buaithlak na lai thin chu hei Japan ah chuan tunah keimah pawh dar inah ka tan ta tunah hian sarih leh minute 15 vel a ni ta ah ka va thlen a ka inthlak a hna ka thawh kha dar riat a nih ngai a a hmun hi dar riat ah thleng ila ka tlai ni dawn a awmzia chu ka hnathawh tan tak tak hun kha a ni vangin eng nge tlai hi a inthlahrun awm a a zah thlak a tin a pawi bawk a hotu te an hriat phei a in warning in pek a in ban theih ang chi a nia a serious ang khawp mai. Huh hei tiang a thleng a light chuan tichuan a sen ta tumah hi kal an tum lem lo a sen chuan kawngpui ah motor awm lo pawh ni se chuan motor accident palh hi a thiam lo tu zawk hi an an tuar na khawp mai a zu ah tlem a zu lo in a lo khalh ang chi maw mi se deuh te hi an license lam chhung atanga chhuhsak mai bakah. Nun pa an nei thawi an nei thei tawh lo velin chutiang khawp chuan a serious a mi an hlau em em a chuvang chuanin traffic chu chu pawhin zawm tha pakhat a. Bye Zaimas.